ulu suri chorthlapui aziak tu zo chu pui pa Kolkata rail station hauran ron thlen chuan mani bedding le suitcase te an han khai chuak sanga ruata vanlal ruata chuan Howrah station chu a han thlir kuala a thian pazo sanga abula loading ve reng chuan relkhata nula pathum an lampana local chu avahmu a eo ruata ente so te so nula pathum na zet an local naganula ni so an shawl ba atang son an thiat mai lom a han tia ruata chuan pakhat shawl bat ve lo so an za so atia chung nula ho an lo thlen phei chuan hlimfe in zo sanga chuan hey hello are you nagas naga in ni elo alo tia o ni naga kan ni hei kan thianu pakhat hi chu ani ve lo an tia ruata chuan eo chu engnam nge ni a then what tribe you belong a han tia chu nula chuan nui deuh sai chungin I won't tell you what tribe I belong engnam nge ka ni ka hril lawang che alo tia anui deuh sai chawa ruata chuan chu nula chu a han en chianga nal ati em maya an thian ho zinga chuan asang bera a in khai thlenalin a hoi hervel po azang wa maya narngul sang red road ngil nal tak mai ania a hmui sen hlar mai te chuan a du omna ati zuala ruata chuan ngun deuh mai na ena chu nula chu anui ta va han en chiang em ve a han ti fiama chutia a han lui zonga a ha lo lang te chu tui keplung ang main atle siau maya zo sanga poin alo en ngun ve hle maya chu nula hawa nal zia chu o alo tiril ru ve vong mai ani naganula pakhat zawk chuan nangni engnam nge ni ti in a ron zawt ve a zo sanga chuan mizo kan ni khita Punjab a All India Boxing Championship neina a kan han tel ve lo male Mizoram IO a kal kan ni a atia naganula chuan animo in han che tha em tin zota zo sanga chuan kan ti tha ang reng khop mai a ngoi ro u introduction po kan la nei lova ke hi zo sanga kania hei ka thian pa hi vanal ruata ania ruata kan ti maya tin sota train atanga lo chuk mek te so kan thian te ania hei ka thian pa ruata phei hi chu heavyweight a gold medal mu in pakhat na ania akhing pui pa Punjab mi ne na an hanin bei chu apa riap asin a top na ber round chu an tang dun tia khop mai ma se ruata hian a khabea upper katin a peta sia maya Punjab pa po alir hlol mai antia ruata chanchin an soi lai chuan nula sang za mai naga nula ni ve lovi khan ruata chu mit khap mi alovin alo en kal maya naga nula te chuan avaro pui ve khonge All India Boxing Champion chu chibei kan han buk te ang che antia chibei an han buka an thianu po chuan ruata chu a han chibei ve a anui deuh saka naganula pakhat chuan ke hi imtila awo kania tin hei ka thianu hi Miss Jamir ni in ti in kan ko mai thina chuan hei hi Miss Sona ania naga chu ani ve lova ma se kan pathum hian kan in kom ngeya in pakhat kan lo hova college kal lai kan nia second year BA zirlai kan ni chuan zan in lam chu boxing chaklom nan engein choyang ar lei ula kan in lua zanria te hoila nui chungin a hantia a thian te pahni po chu an lo nui har hara zo sanga chuan lomila arte chu kan lenga ni mai lom ma se khoi lai ngein oma a hantia Miss Imtila chuan Blackburn Lane epa telephone exchange in sang pui soin thiam somi bul loka son kan oma a hantia zo sanga chuan ani chulai vela chuan tlaidar li vela hei ka thian pa nen hian kan lo kalanga mu thei turin lo om ula telephone exchange malam kongpui bula Mizoram House Baliganj Road amia khan kan thleng phei dona kan vain bol har venga arpo kan lei ho ang chu a hantia nula te chu an nui har hara ole kan lo nga kang cheu ma se in local lo na chuan an tia an kalson le ta ruata te ho hroi tu roliana chuan tiro ule taxi mangin Mizoram House lama phei photang o aron tia ti chuan taxi an la a
Mizoram House an va thlen chuan an ho tu pa ro lian chu room an lo reserve saka an han da a an ni ruata te ho chu dormitory a an thunga khuma lo tlar puta an du lai khuma chuan an in phela an hanin bol fai vela an in bol zo chuan tlaidar thum lo ri don to a zo sanga chuan ruata hei atlai mai don tiro in siam patila I leo phei patiang kan thian hmel thai te kha an lo be dong hmala nge a han tia an thian dang te chuan nangni pahnih hi in ris fu don riawin kan hria an lo tia an nui ho dar tara ruat le zo sanga chu in cheinal fein tireti bazar lama taxi in an vung phei ta a telephone exchange in chong sang tak mai chong som pali vel laia sang kota chuan an taxi man chu an han din tira taxi fare te an pek zo chuan an chhuaka an han hoi vela an pia loka chuan nula pathum te kha an va hmuta a nui var chungin an ron pan phei ta a Miss Jamir chuan tiru le ar chu le photang umyang kan chan tir ngal vek don nia atia ar zor na lam chu an pan phei ta a an kalpa chuan Miss Imtila ao chuan in local tak tak lo kan lo hlau man thela sin in hming kha nang hi zo sanga I thian hi ruata aniam kha ti in han zot le a zo sanga chuan ni ishudi ka ni chu ke hi zo sanga ka thian pa hi ruata ania nang ni kha nang Miss Imtila ao I thian nu hi Miss Jamir chuan hei hi Sona Miss Sona adikem ti in han zot le te a Sona chuan a lo changa o adike ke hi Sona SS Sona ka nia SS hi ka bel ve zel thin a lo tia zo sang chuan engi SS omjia chu ti in a lo zota Sona chuan nui var chungin chu po chu ka hril lovang chu that also I won't tell you a han tia ruata po lo nui ve hok hoka mi Sona hril thei lo le phal lo chin inga don riaw mai ka ti a lo ti ve Sona chu nui ta boka Mr Ruata in hriat atul lo ani mai lom a huna chuan kan la in hrilang chu ti pain ruata chu chiang fein han ena amit meng amoi na za om bok nen ruata point a ril ruin Sona mit meng moi tak mai en zam tum ai chuan Punjab tangwal nena in tuk le a thlan om zo kang a ti ril ru hiala kongpui kanin Kunga hotel lama an pheya Kunga hotel pelin kongpeng thuam veilam zo in dinglama an han her le a ar tukri alo in tar dul maya chuta ar thau deuh pahnih chu an taltir ngala avun telipin an ar zuar tu pa chuan hne fein a han chana polythene a dain an khaya nula ho in lu alam chu an pan le ta a heng nula ho hian in lu tom hi biruk khek deuh maya alo nia a chunga an han lu chuan zo sang le ruata te chuan an ril ruin pon lama alan ai chuan anom hi an ti ril ro bedroom pathum sitting room chauka ningal bok chu a chung om dan ani maya nula pathum te chuan room an lo nei hran thepa Miss Jamir chuan in du le kan room te hi enkwal ro atia anui hama Sona po in ruata chu Mr Ruata local ro ka ruma lo leng ve te rongbol lam chu Miss Intilain alo ti vek mayang tunkar hi a rongbol hunania kartin kanin bol chok thin hei kan routine po kan tar hi atia ruata chu a ko hwa ruata chuan a han ena kar kalta kha I chan ani mo kar le Miss Jamir rongbol hun ani venga inti thiam hle mai a atia nui hok hoka ruata chuan Sona chu aruma azui lut ta a Sona chuan aruma chuan oh God I trust in thee ti lian pui mai ama ziak chu alo tara ruata chuan a han en wangpanga Sona Christian ini emni a han tia Sona chuan ni atia alukham hnuai Bible chu han lek chuaka English Bible King James version alo nia Sona chuan ruata hei hi zinga le zana ka chiar sia thina pathian hi min troi tu tan ka du a ni tin min pui turin ka som thina ni a han tia ruata ril ru chu Sona thu sei chuan a khoi hle maya Sona hi pathian ti mi takani don hi naga ni si lova nam nge niang o kha si chu ni lo phota garo ani hmel bok lova arun na chalmi ani thei mayangem atiril ru chungin Sona arun chalmi ni em tin ruata chuan han zot le a Sona chuan ruata ka hril lawang che ka ti kha atia nui var
ruat a pawh chuan sawna chu ngun fein a han en a ala no pan hmel hle in a hria a mahse a mit mengah chuan mi tumruh mi ti mai lo hmangaih nangah tak ani tih a hriat theih a tin fiamtu duh tak leh lim thei tak ani tih pawh a hriat theihin a hria a a hmel that dan lah hi a chiang kak mai nen a taksa hi a mam nalin a ti a nung sar mai a hrisel hle ani tih han en mai pawh hian a hriat thei a ruat a chuan sawna engmah pawh min hrilh tha duh si lova chu wangin i album min en tiro a han ti fiam thu a heti lai hian an room piah chuan zosang leh miss jamil chu enge an sawi pawh hriat lovin an lo nui ve dun ve ham a sawna chuan ruata ka album chu i en thei lovang mahse ka photo ka phal chauh i en thei ang nui sai chungin a han ti a ruata chuan avamak zel dawn ve dawn em sawna mi chengvong ti kher takin nih hi mawle enga ngi album chu en i ui viawa a i bialpa thlalak a tel ani maw nui chungin a han ti a sawna chuan ruata chu chiang zet in a rawn en kal mai a ruata ka pian tira ta tuma bialpa kala nei lo tih ka hrilh duh che ni ka album i en ka phal lo na chan chu thil dang dei ni in hre thiamang che a han ti a a thu tak hmel hle mai a ruata chuan sawna chu ka ti thin rim ta mai emawni chu a ti ril ro hiala sawna ka hre thiam a che ani i photo chu i phal min en tir la a han ti a sawna chuan nui har chungin ruata ka lawm e kha hi en ro kha hi pawh hi a tia a single photo chu a rawn theh thla zai a ruata chuan sawna thlalak hran chu a han en kuala an chiangin an fiah tha lawm hle a chung zinga mi sawna chu nui var chunga ral khat hlat tak thlir ni awm taka a ding zaih mai thlalak chuan ruata mit chu a la hle mai a sawna hi a nalh ka ti hle mai in lo peta che nangmah hriat teng nan a tia sawna chuan ruata chu ngun fein a han en a ka thlalak te i kol duh chuan nei ta che mahse i photo that tak min pek ve anga yang a han tia ruata chuan te reng mai mahse tunah chuan ka nei lova aizawl ka thleng hunah ka rawn thon ang che lehkha thon chei duh chuan a han tia sawna chuan ole lehkha chu min rawn thon ngei ang che inram chanchin te leh politics inlum let dan te min rawn hrilh ve dawn nia tin i photo kha rawn telh thei hmel chuang che a tia a address te chu ruata chu a peta a heti lai hian in tila chuan ring fein miss sawna miss jamil lo chhuak vek ro enga nge room a in tom bo mahni chawin rawn ka bol duh bik lo local room i rawn pui ve ro a rawn tia room atanga an rawn chhuah chuan sawna chuan in tila tunkar te chu i rawn bol tur kar a lawm kan routine kha tar khi en ta che nui chungin a tia in tila chuan ka hre reng a lawm mahse vo in ang te chu special occasion ani a in pui ve tur a lawm kha sawna nang salat lo siam la nang jamir bu fai kha lo thlang ro ruata le zo sanga te chu kan mi khual an nia engman ti ve ngai lowang ti khan lo thu ve ula ni mai a tia an nui dar a khua han thim meu chuan chei pawh an lo pei taw in ti line ar sekan alo hne saw bawk nen tui ti takin chaw chu an ei ho ta a chei kham chuan an han ti ho le nak a punjab a an hanin hnek dan vel chanchin te chu zo sanga chuan phur fe nula ho chu a han hrila a thian pa ruat a che that dan a kut thlak na chi le a hnek ran dan te war fe na han soi a ani la taka ruat hi a in fit hle la taka ama hi tlangwal lian thel thol fit nga le inchi som vela sang ania dar phat thatak kut bor lian tap mai ania mitmeng fia kek kok narngul sang lam pa tak mai ania nula ho pawh hian tha an ti thei fu thin renga ama hi kumsom hi pathum ania a graduate kum ani boka laf lama pawh alla nil ve hle ani a ngai tua ngai lem lo boka mahse sawna an hmuh phat atang khan tha ati ngal em mai ani a saman thla hnap mai te kha in hne ati em mai a tluka nal le hmel tha hmuh pawh ala hrilova a ril rual luah ngal tlat mai ani ruata le zo sanga te chu zandar som thleng an awma ti chuan hawnzai an rel ta a sawnai te thian za ho chuan kawngpui thleng va thla in taxi an lo phar puia an in then dawn chuan miss jamil chuan ruata zo sang naktuk zana lo leng le ro zan tin in lo leng dawn nia Calcutta in awm rei dawn si lova a rawn tia ruata chuan min in lo chuan kan rawn leng le ange a han tia sawna chu lo nui ve saka ruata lo leng le ngei ang cheu a rawn ti ve a an in mang tha ta a Calcutta an cham chung hian ruata le zo sanga chu zan tin sawnai te thian za hova
thian za ho vakomin an leng phei zia Kolkata atanga an hon dawn zan hian an in ngai tlang hle mai a an ngui deuh raih mai a sawnai pawh chuan pawh ruata bulah thuin a ti sap sap renga ruata lehkha mi rawn thon nge ang che aw tin I photo pawh rawn telh la ti address kha elavong tha em ka pek che kha a ti sap sap a ruata pawh chuan sawna ka thlalak chu ka rawn telh nge ang a rang the ang berin ka rawn thon ang che nge om dawn hle mai a han ti ve a zan te lo rei chuan ruata te thian dun pawh an hawng ve ta an in ngai tlang hle ani an thlen nan va thlen chuan an thian theuh chu an lo mu hil tawh a ruata leh zo sanga chu zawitein an ti sap sap a zo sanga chuan ruata sawnai kha kan hawn dawn meuh kha chuan a mipui a prawl deuh kiangin ka hria a ngai ve hle chein ka hria a ti a ruata chuan ngawi te kei tak hian a sin ngai dawn ni sawnai tel lo chuan zawl khupui pawh a reh ruaiin ka ring ta rum mai a ngai a tha hle dawn mai a ngai an la hle dawn mai a nung chang te kha a mawi riauin ka hria a hlim thein kawm a nuam a a nuih zawnga a han lang mawi zia te kha I lo chik ve em a han ti a zo sanga chuan a ni ngawt mai a havar zia te kha tui kep lung ang siau ani mai lawm le thial rep rep atan pawh a that hmel kha male a ti a a nui hak hak a ruata pawh chuan sawna havar nalh tak te a han bik thlan nawn le a thian pa zo sang an thial rep rep atan a tha anga tih pawh chu awm hlein a hria a nui ve hawk hawk a a tuk zinga Kolkata airport lam kal tur an nia an a thawhma te a ngaih dawn awangin an mu ta a zing taka an han tho sang sanga an thian theuh chuan ruata leh zo sanga te leng chu ni zan in lo hawn lai pawh kan hre lova in van tui awm char char ve zawng te tui thlum hmu an sawi ang deuhin in birh tlut tlut mai a in che tha viau lo maw an ti a ruata chuan eng ti vaka che that nge in bei sei thian kan in chhar thar a kan in kawm ani mai a bul kan tran dawn chaw lawm le a ti a in tran fu em an ti a an nui ho dar dar a zo sanga chuan a fu bawk ang chu ruata hian ke ai chuan a tran fu deuh a ti a an nui tat tat a an han in siam zawh chuan an bedding leh suitcase te chu Mizoram House ina an kalna tur motor a lo ruatah chuan in dah lutin Kolkata airport lam chu an pan ta a ruata te thian za ho zingah hian thlawhna la chuang ngai lo pawh an awm nual a airport an thlen chuan an han hawi vel a a ro pui an ti hle mai a airport building an luh dawn chuan kawngkhar chu an hnaih vele ama in a lo in hawng a an han pelh fel hnu chuan ama in a in khar leh a chung te chu ruata thian thenkhat te chuan mak an ti hle mai a an han en zuin an han leh hawi thin tumah a lo hawng tu leh lo khar leh tu an hmu si lo airport building chhungah chuan mi an lo zi nuai nuai mai a an hruai tupa ro lian a chuan helamah hian min lo zui ro u in vah sawn dawnin in bungraw ha pakhat talin beng zel ang cheu sawlai mi saw thingpui leh coffee dawr a ni a a duh chuan va in ro u mahse to viau a nia airport chhunga thil hi chu tlawm a awm lo thingpui no khat pawh cheng sawm aina tlawm lovang cake zei khat pawh cheng sawm panga sawmhnih vel lai zel a niang a ti a thenkhat chuan thingpui leh coffee in turin chulam chuan pan phei ta a thingpui leh coffee te in tur chuan pawisa an han pe lawk a ticket an rawn pe chhuak a chu ticket chu thingpui vel buaipui tu te an va pe a an nin tui so no khat an rawn pe a thingpui fe puan pan te a fun hrui a khai an rawn pe bawk a tui so hi bawng hnathte pawlh sa vek a ni a chutah chuan thingpui fe fun chu an han chiah kual vel a an khai chhuak an han chiah leh vel a ruata thian te ho chu an nui deuh tak tak a chini lah chu a hrawt tlang khawp mai a chini fang khat chu kuzung pui tia tia kili nei a ni a thingpui duh thlum deuh leh paw deuh te chuan pahnih emaw pathum emaw noah khan thlak mai tur a ni a ruata thian thenkhat te airport kal ngai lo chuan mak an ti ang reng hle a heng no chu paih ai chuan hawn deih tur a nih hi an ti a an nui leh ham thin a ruata chuan duh leh hawn ula mahse an hmuh lai chuan in bag ah te dah lo ulang kengvel mai mai ula heng thingpui semtu ho hmuh lai chuan hmuh lo lai hian in ak dawn nia Kolkata airport hriat rengna ani mai lawm a ti a nui ve hawk hawk a chutah mic in an rawn puang ta a Kolkata to Aizawl thlawk tur te chu security check ah in report tur ani a rawn ti ta a security check tih lo in tarna lam chu an pan ta a an lo in tlar dal hman tawh a vai milen hmel tak tak te
mizo nula le nula sumdong nu ho sumdong ni ngei tur te po an lo in tlar ve a ruata te thian zo ho lukol deuh tel tol in fit tih hriat tak tak an try tu pa ho va lo tle phei sang sang chu chung nula ho le nu ho sumdong ni om tak te chuan ngun fein an ron thlir phei a an zinga tlangval lian ber mai le no pan hmel hle si ma se pa tak le hmel tha tak mai vanil ruata India rampuma heavyweight a boxing champion chuan an mit ala bera a han che reng reng chu a in fit ani ti a hriat hluah mai a an throi tu pa po hian ruata hi chu a chuang thei fu thin renga nam dangkara po ani hi chu a za pui om lo a ti thin reng ani nu ho la in mit tla dawnin an lo thlira security check a an han luh chuan an airbag te le an kawr hak lai te ipte te chu metal detectorin an lo dap sak zela chumi an zawh fel chuan thlawhna pawh thlawh mai thei an lo ni ta an han thu leh wangwanga minute sawm dawn an thut hnu chuan mic bawkin an ron puang leh ta aizawl lam kal tur te chuan in thlawhna lam pan ro le a ron tia an tho leh ta sung sunga bus safe mai an lut a chu bus chuan an thlawhna chuan na tur lama a phur phei ta a boing lian tak mai ngalim pa ang zul mai bula chuan bus chuan avada a leilon sang pui mai thlawhna kawngkhara indawh zui mai a chuan an kal chhota an ticket boarding pass chu potbungin a lian lam an seat number ziahna lam chu an lo pe zela ti chuan thlawhna chuan an lut ta a an seat ah theuh chuan an han thu a seat belt kawng hren seat a hren behna chu an han hreng sap sap a air hostess nula hmel tha tak chuan emergency oxygen mask hman dan te le eng emaw a rawn sawi a chumi zawh ah sweet te masala le lapua beng hnawhna tur te an rawn sem hle a ruata thenkhat thlawhna la chuang ngai lo te chuan mi tih dan enin masala te chu an han hmawm ve zo zo a lapua lo thial tawk lah bo lo an han in nui leh ham thin a an hlim tlang phian a thlawhna han thlawh chhuah hnu chuan ruata chuan tukverh atang chuan Kolkata khawpui chu an thlir wang a a rilruin aw khu khawpui ro pui takah khuan sawnai kha awm si a kan chhuah san vung chu ni ta mai a sawna kan in hmu leh angem le engei awm dawn mange itel lo chuan zawl khawpui pawh a reh hruai dawn si a tunah tak hian enge i tiang mi te i rawn thre ve angem le a tia a rilru engdang ma a lut thei lo sawnai chu a mi thla a lang veng rengwai a chutia ruata in ngei tuah muk lai chu a thian pa zo sang an ruata i vahan ngei tuahna sa awm veng ve sawna chu kan la hmu le em ang a rawn ti fiam thu a ruata pawh a rawn nui chhuak ve ta ni kan la hmu le nge ang zo sang sawnai ka ngai hle mai a han tia zo sang a pawhin ruata chu a hriat thiam pui hle a sawnai te anga nula nalh lutuk kha chuan tu tlangval thinlung ka pathir anga sak pawh a ti nem thei hialin a ring ve ani minute sawm nga panga han ral meuh chuan lengpui airport pawh lo lang uar tawh mai a thlawhna chu a han hniam duai a a tum ta a an bungrua te an lak zawh chuan airport building pawnah an chhuak ta a thingpui dawr te reuh te kawta lengpui nu ho tumbu zuar te chuan an lo au nak nak a ka tumbu hi leiraw u lairok tumbu nih hi lo ti tawk lah bo lo thingpui dawr a thu zinga thenkhat lah peh ṭeh fun teleng lo tem ni ngei tur an ni an mit khap a muang diar a ruata te thian za ho chu an nui deuh tat a an hawn hma ni khan an hruai tu pa ro lian a khan sport and youth department hotu te lo han phone na motor an rawn tira tah chuanin hlang lut ta zawl khawpui lam panin an vung chho ta ani hun le ni te lo ral zela ruata chu a lunga leng thei hle mai a Kolkata atanga an thlen ve leh khan sawna kha leh kha thon nghala a thlalak tha veng vawng a thon tel ngal bawk a mahse kar thum lai a ral ta mai sawna chhana hmu thei si lo sawna khan a rawn chhang duh lo em ni ang a rawn hre tawh lo em ni ang nge nia lehkha chu a rawn thon ngei anga a lo la thleng lo a bota ani angem ani lo leh sawna lehkha a thon kha sawna in a lo hmu lo zawk thon dawn leh mai tur em ni ang a rilru chu buai thei map hle ani khawih lo a kalna piangah leh a thil tihna piangah sawna chu a theih nghilh thei hek lo a rilru mi thla chuan a lo lang leh wang mai thina nikhat chu dakpuin lehkha rawn sem dan a ruata te inah chuan a rawn dah ve ta a ruata nau sang zel chuan
hei ka u i lekha ni hi ti pain a ron pe a ruata chuan a han en vata Kolkata tanga local ani ti po silin chu atang chuan a hringa la sawnai lekha ani ngei ringin a pin dana a luh pui ta a han hawng tur pawh a zau thau nge ni a khur lek leka sawna lekha ni ta se a hlim om lam tur nge ni anga a tan lu ngei na lam tur phur ang reng tak si le huphur ang reng tak chung si in a han hawng ta a du tak ruata i lekha kan hmu chu kalawm hle mai kamu mang emaw ka ti rum rum mai ka han in sik vela mahse mu mang zong alo ni lo i thlalak nalh deuh mai ka han hmu phei chu kalawm hle ani ruata i ngei om thei fu mai in kalni Kolkata in chhuah san ni te khan ka ngai hle chesin class pawh ka kal lova ina ka awm ni leng thak mai tin i photo pawh khum bul dawhkanah khan frame in ka tara engtik lai pawh a ka hmuh theih turin ka thian te Miss Jamil leh Imtila pawh in an rawn hmu a min thik fiam vela engtin ngei lo tih bik min ti a ole thudang min ngai ve thin hle a i rawn sawi hi a tak ani chuan ka lawm ngawtang ruata thil pakhat ka ngen duh che chu ka hnenah hian thutak chauh sawi turin ani ke pawhin i hnenah chuan thutak chauh ka sawi ang kan awmna in lo len laia ka sawi tawh ang khan tumah hi ngei zawng bialpa kala nei ngai lova nang hi ka ril ru luah tu hmasa ber ani a hnung ber ani bawk ang ruata ka ngai thin hle che ni Kolkata lo zin leh ta che sumdawn pah pawh a rem tho a lawm sarkar hnai i thawk bawk si lova flying business lam te hi ti vela kan in hmu zing thei deuh ang chu ole talk dawn tawh phot ang aw a tawp ber atan ruata lekha min rawn thon thin ang che a zing theng berin aw mang tha zan tin atan with love from SS Sona Kolkata Sona kuziak mawi tak mai chu ruata chuan a han chhiar zawh chuan harh huaiin a inhria Sona lekha thon chu a han hnim a a rim tui chak mai a Sona i rim ngei kha ani lekha thon chu a han chhiar non le thin Sona a ngei chu a zual tawlh tawlh mai a ruata flying business te hi bei vela kan in hmu zing thei deuh ang chu i ngei awm thei fu ni a han a ti vel lai bawr phei kha chu a chhiar non sek a ka pa hnenah flying business bei chu dil te ang a ti ril ruta a hlawk lem lova ngai a awh pawhin a pawih lo Sona hmuh theihna nih chuan a ti ta ni ruata pa pawhin ruatan flying business bei an tum chu tha a tih zawng tak a lo nei a ruata i thil tum chu a tha ka ti khawp mai sarkar hnathawh kher hi a ṭul lem lo reng ani inthiamna te hi business lama tan te pawh tangkai tho a tawng in lo thiamna te hi hman tangkai tur ani tun thla thar hian ka bil kala dawna chengsinga i bul ṭan nan ka pe ang che thla thar ni thum vela kal tur a in ngaila thlawhna ticket pawh chumi tan chuan lo la lawk ang che a ti a ruata chu a lawm hle mai a Sona lekha tur a ziak nghal a Sona tarik ni thum hian Kolkata ka lo kal dawn thlawhna in ka lo kal ang hmuh hlan chi ka nghak hlel hle ni tiin a thawn a ruata lekha Sona in a lo hmuh chuan a lawm hle mai a a thian te Miss Jamil leh Miss Imtila chu a hrilh ve vata an ni pawhin Sona chu an lo lawm pui thiam hle a Sona ruata nen chuan in ngai dun bawk a kan lawm pui hle che ni in thla hring lovin i duh duhin lo kawmla chawih ah te pawh sawmla airport ah te pawh lo va hmuak ta che ruata chu lawm hle ang an ti a Sona chuan Miss Jamil in chungah ka lawm hle mai ni e chawih ah te ka sawm in phal chuan kal sawm ngei ang mahse airport ah va hmuah chu ka ti lo ang tunah chuan midang zelah chuan ka sawi thei lo a ti a ni thum ni a lo thleng ta a Sona pawh hemi ni hi chuan college kal lovin an awmna in chu a ti fai a ruata a rawn leng ngei anga felfai taka rawn hmuh a duh ani chhangtui tak tak te a lo lei bawk a a in chei zeih tawh mai a chawhnu dar hnih lo rik chuan kawngkhar a rawn kik dat dat thawm Sona chuan a hria a va hawn chuan airbag akin ruata chu lo ding a Sona chuan ruata lo lut rawh a han tia ruata a rawn luh chuan a han hawi kual a Sona khawngei thian te hi tiin a han zawt a Sona chuan an class ve ve a ke chu Kolkata i lo kal dawn tih lekha min rawn hril awangin ina ka lo awm ani hotelai kal hmain i lo len tak hlovin tih thu ah ka ring dik hle ani lawm ni ruata nui var chungin a han tia ruata chuan Sona i ring dik khawp mai i ti lo awm hle mai tih pahin a han ku a Sona chu a han en a Sona pawhin ruata chu chiang hrein a lo en a ruata min rawn thre ve reng thinem min ngai ve thinem a han tia ruata chuan Sona ka ngai thin khawp che sin ka theih hngel ngai lo che ni a ti a Sona chu
ruata dara beichialin ruata ka hmangai che ni mase nang le ke chu Christian kan nia kanin du kan ti lan na po kising bak chu kan pel athiang lawang nupa kan ni ma chu ruata ka thu soi chui pom ati sap sapa ruata chuan sona chu chu di kalom ke po ka hmangai cha rin om takin om dun zelang o a han ti pe a sona chuan ruata chu ka du dan berani ani ho ta khan lo thula thingpui kan lumang che khoi hotel ange thleni tum tia zo pa chuan ketli in tui chuang nga la ruata chuan khoi hotel nge moni don le solai kunga hotel so nge nianga apia lok na cinema hall bul loka hotel star guest house a son le a han tia sona chuan ruata star guest house a son thlengla anuam zawk ang a thiang hlim zawka kanom na tangpuin a hla chuang lo boka nakina ka vakal puyang che atia thu dang dang soin an ti ti dun mal mala thingpui tur tui alo so chuan thingpui no ni tui takin a han siama a chang lo leisa nen a ron chopa ruata bula chuan a ron thu ve a nui de over chungin ruata ka thingpui siam hi hanin te a tui po a tui ngut angemaw atia ruata chuan e sona i siam ani phot chuan a tui hrim hrimang khoi moi han in te ang atia a in ta yaw awa tui ve uphar thingpui fe hmangani mo a han tia sona chu za em in a nui ta a ruata ang tin ngei hriat thei thili va han chik om ve ki po hi min thraril viau tawng a atia nui har har ranga ruata chuan chik em wang ani hleinem uphar thingpui fe hi khita aizola chuan kan in ber ania a rim tui danah hian a hriat mai lawm tin nang chu hriat chian vak ngeina la awm hleinem mase ka hriat dan che chuan thil chik mi tak zaidam ngil nei le hmangaina nga tak inia thil zep thei tak le thuruk vong thei deuh mai mi engnam nge ti le mani omna veng le khua po soi du lo mase hmel tha tak ngai om em sin nin ka hria chia ka hredikem a han tia sona chuan ruata chu a han ena anui var vara a dar a ron ko a ruata ko kia chuan a khabe a han chuanga ruata en ha pa chuan ruata chu ti takin ka hnam enge ti le kan veng le khua te hra chakem ni ke min hmua min kom hi a tok mai lo em ni atia ruata chuan sona engnam nge ini a khoi om nge ini hi ka hra chak viau sin enga ti nge min hril du lo a han tia sona chuan ka hril hun che chu alo omang ho khongai takin tuna chuan min zawt tawh hri lo hram ta che hnam chek hnok deuh mai te lo di taila min hmu duh tawh lo mai dawn a sin hei hindustan ho kara om kan nia vai mi tha ho chuan hmun phiat sweeper ho te pheikhawk thrui ho te hi chu an hu si hle in ka hria ke pawh hi ilaka chuan sweeper ka lo ni thei a chu wangin engnam nge ka ni a khoi khuang nge ka ni pawh ka hril du lo che ni a han tia ruata chuan sona engnam pawh ni in sweeper fa pawh ni la pheikhawk thrui fanu pawh ni la ka hmangei thawang che sona ka hmangei che ni atia dim te in a han fawpa sona chuan ruata ka lawme ke pawh hian ka hmangei che ni mahse ruata ka hmangei che i tih hian eng hmangeina in nge min hmangei tih hriat ka chak khawp mai kho chuan hmangeina hi chi thumin an thlir a hmangeina hniam ber nep bera an ngei chu nulat tlangvalin hmangeina in duh tawnna in it tawnna hi ani a chu eros an tia tin a dot leh tu a aia sang deuh zawk an ngei chu nupa in hmangeina te pa in fa hmangeina te fa in pa nu in fa in nu unau in hmangeina te hi ania chu filio an tia eros ai chuan hmangeina sang zawka an ngai ani ruata ka thu soi chui ngai thlai em nui var chungin sona chuan a han tia ruata chuan sona thil i va han hre ve han sui zel te ka lo ngai thla zele atia sona chuan i lo ngai thla zel mo ole Greek Covid hmangeina sang beran ngei chu pathian in mihring te hmangeina hi ania mihring in atluk thela kan nei ve chu thian te emaw kan hmangei te tana nun kan pek phalna te pawh hi aniang chu hmangeina sang ber chu agape an tia Isua point petera zawna a zawh kha petera zawna a zawh khan he agape hmangeina hi a hmang ani peter dau agape mi ati kha nang pawh ruata ka hmangei che min tih hian eng hmangeina nge i hman eros nge filio nge nia agape ke chuan tuna chuan ka hmangeina che hi agape nin ka hria nang enge ni ve ruata nui var var chungin a han tia ruata chuan sona ke pen nangma ang che a han tia sona chuan
sawnla chuan ruah ta chu chiang fein han ena ati fiam nge fiam lo a en ani ruah ta chuan sawnla ka fiam thu lo mi tan chuan engkim ka huam ani a han ti le a sawnla chu ruah ta awmah chuan a bei chiala ruah ta ka lawm e ke pawh i tan chuan ka in huam sang viau ang hun leh nin a la hri lang chu ruah ta tirawh thingpui in tawng a dai vek tawhlawm khawia dang kan lum le ange aw a ti a mahse ruah ta chuan sawnla a dai pawh pawih hleihnem lum a ngai tawh lo hawh inang a ti a an in dun ta a thingpui ten in zawh hnu chuan sawnla chuan ruah ta zan in chu hetah chaw ei veng che ka thian te Miss Jamil leh Miss Imtila pawh in i lo kal tur hi an hre vek a chuaih ah te sawm rawh min ti a nakinah kan bazar dawn nia mahse i hotel thlenna turah va in dah phawt la remi tih chuan ka va kal pui ang che a ti a ruah ta chuan sawnla rem ti ka lawm khawpang chu anih hawh Star Guest House ah chuan va kal ang hiang tah chuan thleng turin min duh a ni lawm ni a han ti a sawnla chuan ni Star Guest House saw thlen man a to vak lo bakah a thianghlim a anih va kal ang aw hei ka in pe ani mai a ti a pindan ah a va lut a pheikhawk ke artui sang nalh zet a va bun a lang sang nalh zeih mai a hmui ah lipstick tlem a va tah belh bawk a ruah ta chuan a rilruin sawnla te anga hmel tha leh pian nalh hi chu Calcutta khawpui angah pawh a zahpui awm lo hle mai zahpui a hnekin a bula kal chu a inchhuan theih bur pur viau ang a ti rilru a Star Guest House an va thlen chuan ruah ta chuan single room a awm le awm lo a zawt a an manager chuan in pahnih khan single room ah in awm anga maw a lo ti ho mai a sawnla chu a nui ta a Bengali tawng nalh zeih mai in ke chu ka thleng ve dawn hleihnem hei ka thian pa hi ka rawn kal pui mai mai ania single room mi neih chuan pela nui sai chungin a han ti a manager chuan ruah ta hming leh address te a han ziak lut a advance ah cheng zahnih vel peta che tah hian in hming sign la a han ti a ruah tan register a hming te a sign zawh chuan room tur chabi a pe a bera pakhatin ruah ta airbag chu akin in rawn zui ro a ti a